Ka thawnthu chhiar te hi min lo like a, min lo subscribe sak turin ka ngen cheu a, thawnthu ngaihnawm tak tak rawn tih chhuah zel ka tum ang. Hnam sipai chambang te a ziaktu Zochhungpui pa bung sawmna Rovan love letter a hmu. Sophie USA a a hawn hnu chuan Rova chuan a nu leh pa hnenah, Ka nu, ka pa, engmah ka rawn ka rawn lo cheu a, Sophie nen khan inneih kan tum a, Thla leh hian an lo chho leh dawn a, kan in hi room hnih siam belh ka tum a, in hrethiam ang chu ka ti asin. Sophie nen kan inneih chuan USA ah kan awm ang. Avang chu Sophie hi a nu leh pa in an neih chhun a ni a, Texas ah ranch lian zet mai an nei a, bawng, longhorn pawh sangthum chuang an nei a. Chungte chu Sophie kut vek a ni a, ka puih a ngai dawn a ni. Sophie pawhin i nu leh pa, i unaute chu kan pui reng dawn nia a ti a, a inhuam khawp mai. Ka nu, ka pa, Sophie hi kan underground laia ka hriat daih tawh a nia, nula fel tak a ni, a han ti a. Rova nu leh pa pawh chuan Rova rawtna chu an rem tih zawng tak a lo ni a. E, Sophie chu fanu mal a nih chuan i puihna a mamawh ang. Ni e, USA ah chuan in awm dawn nia, keini chu ngaihtuahawm kan ni lovang. Hei i naute pahnihin sawrkar hna an thawk a, Rawntea pawh BA te han pass se hna te pawh a la hmu ve mai ang chu, an ti a. Rova chuan an in chu room pahnih siam belh turin hma a han la a, thingzei leh thingphel a tul tul a han lei khawm a, Bangladesh sazek tlanga a awmpui thin ho a nauten an lo hria a, an rawn pui a, room pahnih mikhual thlenna tur bathroom awm thlap nghal awm nghal thlap chu an siam zo ta a. Rova hi a naute ho sazek tlang dunga a awmpui thin te sipai te ho hian an ngai thin hle a, an ngaih ah chuan Brigadier ropui leh huaisen tak a ni reng tlat a ni. Nikhat chu Sophie hnen atangin lehkha a lo thleng a, Mister Rova duh tak, tun thla tawp hian ka pa ka pa nau fate pahnih Ronnie leh Jack te nen kan lo chho dawn a, ka nu leh pa pawhin hlim taka nang nen kan inneih hi an phal a, helamah i lo awm thei dawn tih an hriat phei chuan an lawm teh asin, mikhual room tur pawh i peih tawh ang tiraw? Kan rawn thleng phei rup mai dawn a nia, Kan lo thlen hun bawr vel tur atan kan inneih ni chu lo ruat la, Pastor pawh lo be fel mai rawh. Ka ngai lutuk che a, hmuh hlan che ka nghak hlel hle a ni. Love, Sophie. Rovan Sophie lehkha a chhiar chuan a hlim hle a, a ni la laiin Pastor pawh a be fel nghal a, Biakina an inneih rem lohna chin a awm a, Sophie hi hnam dang a lo ni bawk nen. Nikhat chu Rova chuan an inbul vel chu tifaiin a han chei vel a, a naute sazek Sazek tlanga a sipai te an lo kal a, an rawn pui a, an inhnuai lam pawh fel fai takin an han chei a, Rova chuan a naute ho chu zanri ei ve nghal turin a sawm a, arpa lian deuh an talh a, hetia an buai laih laih lai hian an kawtah chuan taxi a rawn ding a, Sophie a rawn chhuk zah zah mai a, Rova a rawn hmuh chuan hlim em emin a rawn pan a, a rawn kuah a, Mister Rova duh tak, ka ngai lutuk che tih leh rawn fawh a rual a. Hetih lai hian taxi hnung atang chuan sap tlangval lian thelh thawlh pahnih an lo chhuak a, Sophie chuan nui var var chungin, Rova duh tak, he mite hi Ronnie leh Jack an nih hi, ka pa nau fate an ni a, kan inneih min rawn lawmpui turin an lo kal a nih hi, a ti a. Rova chuan a han chi bei ve ve a, an thlenna tur atana an lo buatsaih room ah chuan a hruai ta hlawm a. Room pakhatah Sophie, a dangah sap tlangval pahnih te an thleng a. Rova chuan, Sophie, hei ka naute chaw eiah ka lo sawm a, in ei ve tur, in ei ve tur han buat sei ila, a han ti a. Sophie chuan, Mister Rova, engmah min ngaihtuah ngai lovang, hei bawng saṭin leh ei tur kan rawn into delh vek a, min ngaihtuah ngai lovang, a ti a. Bung sawm pakhatna inneihna ropui chu Rova leh Sophie te inneih ni chu a ropui muah muah hle a ni. Bawng pachal pahnih leh ar tam tawk leh Sangha nen fatu ho lah an vir vut vut mai a, Sazek tlang dunga a sipai hote 40 lai mai chu an army dress in an lo thawk a, fatu ho puiin leh a tul tulah an vir zar zar mai a, mipui ho lahin Mizo army dress a inthuam 40 zet mai an han vir vut vut mai chu hmuhnawm an tiin ropui an ti hle a ni. Sophie pawh hlim tih hriat takin a nui var reng mai a, a naute sap tlangval pahnih hnenah pawh heng Mizo army ho hi Rova naute Sazek tlanga camp neia khawsa thin an ni tih te a han hrilh a. India lakah zalenna sualin an ram mu thin a, Rova hi an Brigadier a ni tih te a hrilh a. India Army leh Bangladesh Army te nen pawh an inkap nasa thin hle a. India Army leh Bangladesh Army ho pawhin Mizo Army ho hi huaisen an ti. te a hrilh a. Inneihna hun serh an han zawh chuan thusawi duh neite tan hun an hawng a, Mizo Army Rova naute zinga mi Rina a lo ding a. Hei vawiina inneihna kan pu Brigadier Vanlalrova leh Miss Sophie te inneihna hi keini a naute ho hian kan lawmpui em em a ni. Kan pu Rova ho hian Bangladesh Sazek tlangah camp neiin kum sawm chuang daih kan khawsa a. East Pakistan-ah buaina han chhuak a, Mukti Bahani Bahini hovin Independence an sual a, India Army-in an rawn pui a. Keini lah kan thianten Arakan-ah min lo liam sam vek tawh si. Duty-a chhuak ho kan intawk khawm zel a, Mizo Army sawmkua zet chu kan inhmu khawm ta a. Arakan lama kan thiante fin turin lawng kan nei lo va, lawng lo nei pawh ni ila hmun tinah India Army leh Mukti sipai an awm si. Khawthlang tuipui kana Mizoram lutin Mizoram vang tanin Arakan chu kan thleng thei ang. Mahse khawlian deuh apiangah India Army post a awmin han hel vel a buaithlak dawn si. Kan buai ta khawp mai a, ei tur kan nei bawk si lo. A han ngawi vang vang a, chutah Rina chuan a han sawi zawm leh a. Kan hotupa hian ti hian thu a han sawi ta a, Awle ram tana ka thawhpui ka thiante u, tun thleng hian India sipai silai leh silai mu kan la rinpui a, tun atang hian India Army ration kan rinpui tawh ang. Indopui pahnihna lai pawh khan Japan sipai ho chuan an hmelma te ration an rawn rinpui mai a, ram zau tak an rawn lak duai duai mai kha, a ti a. Tichuan India sipai chu Chhippui khawmawng atangin kan han kap ta a, India Army ho chuan min rawn nawr nasa ta mai a, helama kan chhaih buai lai hian he kan hotupa ho hian an camp chu an lo la a, buhfai chini dut leh silai mu an lo la teuh a, an dekchi bel nen kan hlim dar dar hle a ni. Helai Sazek tlanga kan awm hi India Army zanga leh Mukti zathumin min rawn bei a, tah pawh hian India Army zahnih sawmnga chuang leh Mukti sipei tam fe kan man a, An hotupa Colonel Buta Singh pawh kan man tel a. Hmelma sipai hi thi leh hliam an tam hle a ni. Tin, hei lo pawh Chakma khaw bulah sipai zahnih rual kan um pherh vek tawh tawh bawk a. Hei hi chu kan ralthuam neih that bakah kan hotupa ralrel thiam vang niin ka hria. Dhaka a han fall khan Pakistan sipaiin an ralthuam tha tha kha min pe a, MMG leh LMG tam tawk leh puak rang te chi nen Khang kan silai that vang kha aniang India Army zahnih rual zet pawh an tlan darh ni. Chu lovah chuan Sazek Camp a kan awm hi Bangladesh Rifles Battalion hnihin min rawn bei a. Hetah hi chuan kan insaseng san ta a, thi leh hliam an tam em em a, keini lam pawh kan inhloh ve nual a ni. Hmun tinah min chang a, Chhipui khuaah Major ho company khat an awm a, rawng an lo bawl mup mup mai a, kan hotupa hian E ril a va ṭam ve, an chaw khu ei sak ang u aw, a ti leh pek a. Engtin tak han tiang maw kan tih lai chuan a hma fe a Bangladesh Rifle uniform kan lo ṭhui tir kha hman ṭangkai a lo tum niin kan zingah pang tlangval ro dawnga Bengali sikulah pawl riat thleng lo kal tawh a awm a. Anmahni Bengali anga ṭawng thiam pai miah lo a nia, tichuan Rodawnga leh midang pahnih chu Bangladesh Rifle uniform hain a tir ta a. An Major pa hnenah Rodawnga chuan, Sir khilaiah khian Mizo Army 30 kan Captain hovin kan hual a, kan hual tih pawh an la inhre lo. Captain Sapin Major Sap leh a hoten a hote zuk pun ula, kan Major ngeiin heng Mizo Army ho hi man se ka duh a ni, tiin a han hrilh a. Major pa phur lutuk chuan cook panga leh sipai pahnih duty a dah bak chu tlang lamah chuan a chhohpui vek a. Chu veleh cook ho panga leh Bangladesh rifle pahnih chu Kan man a, kan hnung kher a, an chaw chu kan ei ta a, an chawhmeh kel sa leh dal deuh kel sa leh dal deuh tawkin duh tawkin kan ei a, kan kel sa ei bang chu a bel nen kan zawn chhuah bawk a, an ration buhfai leh saṭin te silai mu te kan lak bak chu kan hal sak vek bawk a, a hlimawm dar dar viau thin a ni. Kan hotupa bulah chuan kan hlimin hlauh pawh hi kan nei vak lo. Aw le tawk mai se, ka lawm e. A han ti chu kut an beng nasa ngei mai. Sophie chuan Mister Rova duh tak enge i sipai khan a sawi a? tiin a han zawt a. Rova chuan Bangladesh lam ram sazek tlanga an awm lai te leh India sipai te leh Bangladesh rifle te nena kan inkah lai chanchin te a sawi nih kha, a ti a. Sophie chu a nui var var a. Sophie patea fapa pahnih la in video in thla an lo la char char bawk a. Nula nalh tak takin thingpui leh chhang an rawn sem a. Sap tlangval pahnih te pawh hian Mizo nula chu hmeltha an lo ti ve hle a ni. Tlai lam chuan ruai an ṭheh mup mup mai a, Sophie te ho pawhin hmuhnawm an ti hle a. Mizo ruai ṭhehin Mizo ruai ṭhehin changel hnahah chaw an khawrh kual pup mai a, a laiah sa an chhung vum hnuk zel a, mi parukin hlui khat hlui khat an kil zel a, sap tlangvalte chuan video-in thla an lo la a, hmuhnawm an ti hle a ni. A tuk hian Calcutta lamah Rova leh Sophie te ho chu thlawhna-in an thlawk thla nghal dawn a, US Embassy-ah Rova visa lak lak a ngai dawn a, heta thawk ho hi Sophie hmelhriat te an ni a, visa pawh lak har turah an ngai lo va. Rova chuan a naute Mizo Army Sazek tlang camp-a an awmpui hote chu an ina tukthuan ei vek turin a sawm a, an inhnuai an chei an chei faiah a duh chu riah theih a ni a, zingah fatu nghal tur a ni a ti a. An awmna hla deuh ho chu an riak a, zan lam chuan an zai thap thap a. Sazek tlang camp-a an hla duh em em thin. Tunah doral lian chhum ang zing mah se a la kiang ang hnam tin rumna hi tih te leh kan Zotlang ram nuam hi chhawr pial run i iang e tih te an sa a. Sophie naute chuan an lo ngaithla a, heng Mizo Army ho hian ho zai hian lung a tih leng hi mawle an ti ve a ni. Zingah chuan Rova naute ho chuan rawng an han bawl sang sang a, bawngsa leh arsa ei bang a tam si. Chaw an han chhum a, chawṭani siam pawl nen an buai mam mam a, darkua vel chuan chaw ei an peih ta a, chaw te an han ei zo an an han ei ho zawh chuan Rova te ho thlawk tur pawh an insiam tan ta a, Tuirial Airfield atangin Viaduct in an thlawk thla dawn a ni. An taxi hman tur pawh a rawn inpeih tawh a, Rova te kal tur chuan airbag an ak a, suitcase an khai bawk a, kawtah Mizo Army Rova naute ho 40 chu an lo intlar thap a, an army dress in an lo ding khawng tah mai a, Rina chu an an au that a, khawng em em in present arm an present arm an lo pe a, Rova te ho chu taxi ah lut in an in bye bye liam ta a ni. Chawhnu dar khat vel chuan Tuirial airfield atang chuan an thlawk chhuak ta a, thlawhna chu Sesawng chungah kual in Aizawl ah Aizawl chungah an lo let leh a, Rova chuan Aizawl chu a han thlir a, Engtikah tak hmu leh ang i maw? a ti rilru nauh nauh a. Tlawng lui kanin tut lui an tlawh an thlawh khum leh a. Chutah Teirei lui, chutah Langkaih lui an thlawh kan leh a. Tripura chungah hun engemaw ti an thlawh hnuin Bangladesh ram chungah an thlawk ta a. Rova chuan a han thlir vang vang a, Sazek tlang dung lang pawraih chu a va hmu a. A lung a leng em em mai a, a naute ho nen kum 10 chuang lai an lo khawsak hona a ni a. Dam leh tlang khatah, thih leh ruam khatah tia hmelma doral an beih thin lai te, a thian Palalthianga leh mi dang dang Zorama let ve ta lo te leh Pang leh Bawm a naute Mizo Army rawn zawm ta te kha Sawng Sazek tlangdung bul hnai khuaah te sawn an awm hlawm awm si a, a ti rilru a. Hetia lungleng taka Rovan Sazek tlangdung lang pawraih mai a thlir lai hian Sophia chuan Duh tak Rova, i van lungleng awm vang vang ve. Ka hriatthiam pui che, Rova ka hmangaih che sin a rawn ti hnap a. Rova leh Sophie leh an unaute Ronnie leh Jack a ten Washington an thlen chuan an mi rawih, an mi chhawr ten an lo hmuak a. In an han thlen chuan Sophie nu leh pa leh Sophie pa te unau leh an fate nen an lo awmin an lo hmuak niin an lo thlen chuan Sophie chuan a nu leh pa te chu a han kuah a, A hnungah Rova a lo ding a, Sophie nuin Rova a han hmuh chuan, Sophie, hei hi maw i pasal chu? a ti a. Sophie chuan, Rova, duh tak, hei hi ka nu a ni a, saw saw ka pa a ni, a han ti a. Sophie nu chuan Rova chu a rawn kuah a, sap dan takin a biang leh biang a han chuk tuah a. Sophie pa chuan a rawn chibai a, Mister Rova, Bangladesh ah kan inhmuh tawh kha, a rawn ti a, a rawn chibai a. Mi dang dang ho pawhin an rawn chibai a, Rova chu an en duh hle mai a, khawchhak lam hmel a pu vo mai si a, Chinese nge Korean an ti sap sap a, zanriah tur an lo buatsaih nasa mai nen an hlim hle a ni. Zan lam chuan Sophie pa chuan, Sophie, in pahnih khan ka room ah lo kal teh u, a ti a. Rova leh Sophie chu Sophie pa room a an va kal chuan Sophie pa chuan, Mister Rova, Sophie, kan ranch Texas a mi khu in zuk kan in zuk kan a ngai a ni. Ka farnu fa Greg khu a sual hle a ni awm e. Kan foreman leh cowboys ho zingah buaina a siam thin a. Chu bakah bawng hralh ruk a ching a, kan foreman in a han hauh lahin ka pu te ranch a ni a, Ka thu thu ni mai tih te a ching a, zuk en fiah a ngai ni. Mister Rova, nang chu Sophie min hrilh dan ah Mizo Army Brigadier i ni a, khung ho enkawl dan chu i thiam ang chu. Ka fanu Sophie hi i nei duh hi ka lawm hle a ni. Naktuk lamah chuan Texas a kan ranch lamah zuk chhuk ula, zuk tu fel teh u, a han ti a. Rova chuan, Ka pu, i farnu a fa chu Greg maw a hming? Kum engzata upa nge a nih? a han ti a. Sophie pa chuan, Kum 28 vel lai a ni tawh ang. A palian a, feet ruk leh inches li vel lai a sang a ni a. Insual hrat leh sual ang reng tak a ni a. In lo zuk enkawl a ngai a ni. Ka ka farnu te khu an re thei a, an fapa a sual bawk si, ka khawngaih viau bawk si a. Mister Rova, ka makpa i nia, lo ching fel teh. Mizo Army Brigadier i nia, i kutah ka dah e, a han ti a. Rova chuan, Ka pu, theihtawp chu chhuah kan tum ang e. Mahse, i fanu a fa a nia, lo tina palh ta ila, a han ti a. Sophie pa chuan, I kutah ka dah a, i hote, Mizo Army 200 rual pawh i enkawl thei a, ka ring tawk a che. I kutah awm, a ti hmiah mai si. Rova chu a inngaihtuah buai viau a ni. Texas an han thleng chu an in an in tur chu a lo nuam reih rawih hle a, inchhawng, a compound pawh hung reih mai a ni a. A piah lawk chu Cowboys ho awmna a ni a, Rova leh Sophie lo thleng chu an lo lawmin an lo chi bei liam liam a. Anni ho lo kal zinga a hnung lama lo kal chu Sophie pa farnu fa Greg chu a ni a. A rawn ngeng ngulh mai a, Feet ruk leh inches li a sang a nia, Rova chu a rawn pan a. Kan Sophie pasal mawi ni a, inchi bei la, a rawn ti a. Rova chuan a kut chu na fein a han mer a, a han hmer a, a hmer hneh hle niang, a then deuh sawk mai ni. Greg chuan Rova chu a en zui vawng vawng a. Nikhat chu Sophie te foreman, foreman chuan, Mister Rova, sakawrah i chuang ngai em? a han ti a. Rova chuan, Chuang ngai nang, Kan ramah sakawr a vang em alawm, a ti a. Chuti chu sakawr chuan zir ve ang che, a ti a. Chu chu Greg-a khan a lo hria a, an sakawr sawi zawi theih loh kha a rawn kai phei a. Hei Mister Rova, tah hian chuan zir rawh, a zaidama a fel a nia, a rawn ti a. An foreman chuan, Mister Greg, a dang va la rawh, a ti a. Mahse Greg chuan, Hei hi tha alawm, tah hian chuan zir rawh se, a ti tlat mai a. An foreman pawh hian Sophie pa farnu fa Greg hi a hlau ve deuh bawk nen, Sophie chuan Chu sakawr chu an en a, an sakawr kawlh an thunun theih loh tih chu a hre nghal mai a. Greg chu a han en a, rum tawkin a han melh a, chutah an foreman hnenah chuan, Chuan tir rawh u, a han ti a. A pasal Rova hi a hre chiang a, Mizo Army 200 rual pawh thunun thei, mi huaisen leh fing a ni tih a hria a. Sakawr la chuang ngai lo pawh ni se a thunun theih a ring a, chu lovah a pasal Rova hi eng anga huaisen nge a chhin duh ve reng reng a. Chu an sakawr kawlh tuman an tihzal tame theih loh ah chuan sakawr zin chu an phah ta a, Rova chu a han chuang a, a lakam barh a han dawm a, sakawr chu a thin a rim nge a khur dur dur a, vawi leh khat a han zuang a, a chunga chuang sep thlak tumin a han bei a, Rova lah tlak tum lovin a invuan nghet tlat a, sakawr lah a zuang nasain a han sep thin, Rova chuan a rilruin Min en thap hlawm a, min en chhin a ni maw? Ka tla lovang tiin a invuan nghetin tlak a tum lo reng reng a. Rei fe sakawr inrin a, thinthlak a tum hnu chuan a han lim a, chutah a han zuang leh ṭak ṭak a. Rova thinrim chuan a kut phah a han tikhawng a, sakawr luah chuan a han sat pawp mai a, sakawr chu a lu hai nge a zawi deuh hnawk a, tlem a han ding a, a han invawr leh chu Rova chuan a luah a han sat leh a. Sakawr chu a ding ta a, a lu a hai nge ni, a thle deuh bar bar a, ri lo te a sakawr chu a han kheng a, tha takin a kal ta a. Chutah a han tlan tir a, a han kuai her vel a, thu awih ta hle a. Ranch lamah a kalpui leh ta a. Chutia an sakawr kawlh tuman an tuk zal theih loh, Rovan a rawn tuk zal mai chu mak an ti em em mai a. Rova chuan en vawng vawng hlawm a, Cowboys ho pawh chuan mak an ti hle a. Tukhat chu Cowboys ho chuan pistol an inkah siak a, Saidoum an dah tlar chu an kap vel a, an kap thiam hlawm hle a. Nikhat chu an foreman chu Sophie hnenah a lo kal a, Sophie, i nau Greg-a bawk kha ni, nizanah bawng 50 a hralh ru leh a, ka nauten an hmu a, an sawi buai ngam si lo, engtin nge ni ang? a rawn ti a. Sophie chuan, Ka lo ngaihtuah ange, lo lungngai suh, a ti a. Rova hnen lamah a kal a, Duh tak Rova, nizan lam khan ka nau Greg chuan Bawng 50 a hralh ru leh a hralh ru leh a nih chu, engtin nge ni dawn le? a ti a. Rova chuan, Sophie, i duhawm tawlh tawlh mai. I ranch a nia, kei min rawn hrilh ve zel a. A tih dan chu i thu thu a ni mai lawm. Mahse, i tih duh loh chuan i pa farnua fa Greg chu ka zilh dawn em ni ang? a ti a. Sophie chuan, Kei a tih theih pawh a ni lo, i kutah a awm e, a han ti a. Rova chu nui sak a, Sophie, a nih tha takin zilh ang aw, a ti a. Tlai lam chuan Greg chu a rawn rui deuh chu a, an lo thlir deuh thap a, an foreman chu a rawn pan a, Engvangin nge ka bawng hralh i lo report panga vel lek a nih kha, Sophie pa hi ka nu u a ni a, he ranch hi ka ta ve tho asin, a ti khu khu mai a, amah hi a palian si. Chutih lai chuan Sophie leh Rova chuan an lo hmu a, Sophie chuan duh tak Rova, tha te tein va hrilh teh a ngeiawm em mai, a ti a. Rova chu Greg lamah chuan a va kal a, Greg i tha maw? Nizana bawng i hralhna chu i ei zo tawh em? a va ti a. Greg chuan, Nang Orient mai mai, Mongolian thlah ngei nih ka sawi sa teh ang che, tih leh rawn zuan a rual a. Rova chuan awlsam tein a lo beng hlek a, leiah a tlu bawk vak ruai mai a. A rawn tho leh chu a thin a rim hle ni tur a ni. A rawn zuan nghal a. Rova chuan a ban rek leh kawr awmah manin a han theh chu a leng phei zuai mai a. Hmai lei nawr chawrin a tawlh ruak mai a, a pilh pheng phung mai bawk a. Rova chuan a va kai tho va, Greg tha takin hna thawk ve tawh teh. Chuti lo chu Sophie lung a awi lo riau tawh a nia, tun chinah chuan tha takin aw, a han ti a. Greg chuan hneh lo leh ngam loh val a hmu tih a hre chiang hle a ni. Greg pawh a fel ta hle a, Sophie te ranch pawhin hma a sawn ta hle a, a kum telin an bawng hralhna pawh a lo pung zel a. Rova pawh Cowboys hovin an ngaina a, a thuzawm nuam an ti hle thin a ni. Mizo Army-a an tan laia India Army te, Bangladesh Army te an beih dan chanchin a han sawi chuan ngaihnawm an ti thei hle thin a ni. Zan khat chu thla eng hle mai a, an veranda Rova leh Sophie chu an thu dun a, an ranch vel leh an piah fe a tlang lang dum raih thlirin an han hawi kual a, Sophie chuan duh tak Rova, kan ranch chu i lo awm ve atang hian a phui sui nasa hle tih kan foreman in min hrilh a, Kan misualpa Greg pawh a fel tawh hle a ni awm e. Hetiang tluka mihring ka zah leh a hnuaia thawh ka chakna ka ka la hre lo a ti che a ni awm e duh tak. Mizo Army Brigadier ni awm reng i lo ni e. Kan sakawr kawlh i han tu dai mai te kha kan Cowboys ho chuan mak an ti che asin. Mister Brigadier ka duh lutuk che a ti a, a biang a han seh nar nar a. Rova chuan Sophie chu han en a, zan thla engah chuan a lang pawp phak mai a. Duhawmna hlirin i khat a nih hi maw le? a ti rilru a. Hun eng emaw ti hnu chuan mu turin inchhungah an lut dun ta a. Nikhat chu Rova chuan an ranch chu a han fang kual vel a, an bawng longhorn ho pawh an lo pung ta hle a. A bulah chuan Greg a lo kal ve a, Greg hian Rova hi a zahin a ngaisang hle tawh a ni. An ranch piah a tlang inkham phei raih mai chu Rova chuan a han thlir vang vang a, sazek tlang dung kha ang hlein a hria a. A rilru ngaihtuahna a lo thui ta em em mai a, a thian Palal Thianga te leh a naute ho a han hre chhuak a, kha sazek tlang ngawpuiah khan a naute ho nen rammuin kum sawm chuang an lo khasa ho va, dam leh dam leh tlang khatah, thih leh ruam khatah tiin an lo awm ho thin a, pang tlangval Rodawnga te kha te tak kha engtin tak awm hlawm ang maw? Thian Palal Thianga te pawh kha fiamthu titiin Brigadier nihna a han pek lai te A hnuah a hoten Brigadier tak taka an ngaihzia te lung an va ti leng tak em? Bangladesh sipai battalion hnihin an rawn beih tum a, a hote sawm laiin nunna an chan tak avanga an ngaihzia leh an uizia te kha khang a hote kha kohkir rual lovin mual an liam ta si a. He khawvelah hi chuan an hmu leh tawh lovang. Huaisen takin hmelma te beiin an nunna an lo hlan ta. An ram leh hnam tan He khawvelah hian an lo kir leh tawh lovang. Gone, gone forever, down the river of no return. Rova chu ngui nghiaiin in lam a pan leh ta a. Greg-a pawhin ngawi rengin Rova chu a zui haw a. Ral khatah Rova chu Sophie-in a lo hmu a, Rova hmelah chuan a lung a leng hle a ni tih a hre mai a. Tun hmaa a naute sazek tlang ngawpuia a thiante a hre chhuak a ni ngei ang tih a ring a. Sophie chuan, Mister Brigadier, I rilru ka hrethiam phahin ka hria. I naute, ah i thiante, i naute ho sazek tlang dunga i awmpui thin te i ngaihtuah a ni tiraw? Hawh lo kal teh, ka lo kuah ang che. Kei hi i tan ka awm reng alawm, a ti a, a lo kuah a. A biangah chuan a han seh nar nar a, Rova pawh hlim takin a lo nui ve ta hawk hawk a. A tawp ta!